Pathian lâu ngày kháng có rin lệ khát thon bạc khát na bung khát sang xóm bariat lệ xóm bạc quá Kraws tu tu bora mek te tan chuan at nani sia ke than dam mek te tan ero chuan Pathian Thiltihtheih nani zo ke mi fing fin na chu ka ti bora langa rem rian na chu ka pai kha ang ti zia ani sia kan thu pui minga chuan Kraws Pathian Thiltihtheih lohna ti thu puya kan mang ve lau thung don ani Meten Pathian Thiltihtheih na anti laya Pathian Thiltihtheih lohna ti lo soi tat po chu riat thiam po ahar saviau om renge a masi he Kraws he kan lo riat fiat thiam na ta na a Thiltihtheih lohna lam zar hi han soi ka du tat mai ani Lali suan Kraws iron panding ngata lungai na hapta aron lutzil phat atang khan leilung piantir atang aron tumngar ngar chu Kraws si ania le tunai hian kalungai em ani ti thuan soilai khan ama mai em tu akai zaveng phak tu ti mai ila betera chon laupa tu tiang em chi chunga chuan thleng su se tina han thamuan ta setan kanunga kalro katan tluk nai ni an ti tamaya zahane zia ka chon kapa hemi huna hemi chandam ro ka tiang em ni ti alo lang tel ngal bokani he Kraws hi ngun takin zuk en chiang ila Thiltihtheih na pakhat ma mu tura om hau lova kesemani huana miswale swam mangmanin anron man lai khanin ama mangai tu petere chu han chevele phat maya khandai khapa e daro khandai lep tu tu khandai a bok an bora leng tiani doi lang chuan van tir ko sang ruk mun som pani ko tha thei kani ma se ko tha du si lo zong awamak em kapain in tur no min pe ka il lo wang em ni ti Kraws alo ni reng mai Petera thillunga na satakin setana chevea Lali suwa kha chua mai turin setana petera thillunga pilada thillunga achena sa isingna wangan he kani ti chiang sia thi pui khop sual pakhat ma ison ti nei lo chua adu em maya an he na zo zai hip se nge nangin kam khan mai min bedon nge han bel cha ta ila azuda tela kam khat zawin ithiam thu han soi ve te khai he thua hian thiam lo na pakhat mai nei si lo chan chua che ka chak em sin ithiam thu kam khat talin han soi ve te ati lai po khan angoi ren ani Rorel na muna rorel na thut henga pilata thut line anupui alo kalya khami fel chunga khaning mati su ama wangin mangla ma thil tholo tam tak katuarani aron tile takau pilata mangang zualle ta sau mai endanin kunia mitang pakhat chua danin ka chua mai don achua dek thei dan tur kong at zong na samai ni kama pilata nupui o khasual o ani ti ingai tua ngayem setana o ani ka Kraws pumpel tir tura setana o lokal eng tir ko o ani ka
mà sẽ Pathian cho tuan remeruat na au o erotsu Kraws ta keng bedro Kraws ta keng bedro ti au o alo ri dual tamai pila ta che thei talo hallelujah lal pat sam chu pakinam ro se Kraws Pathian Thiltihtheih lohna le tu na chonin Isu chuan atum ang nge khan Kraws a theng ta Kraws era chuan khai kanin aum ta ma se tana le thui hrui ten an la zui zela inti dam la Kraws ta khalo chuk ro o ke ni point kan ring veng che ti in an la au zui zela o inti dam du talo inti dam thei reng inti dam du sila Tunero chone thiltum alenta Kraws aron thengta he Kraws ai hangun takin han thirte o khoya hian nge Thiltihtheih na chu mi shelam muna Thiltihtheih na pakhat ma mu tur om hau talo o Kraws Pathian mual pho na hallelujah lang pa chu pakinam lo se nui sat bura alluan thin kuman chilan chaka Oh, Kraws Pathian saklo na hallelujah pa chu pakinam lo se Oh, Kraws Pathian tuiral na lal pa chu pakinam lo se Kraws Pathian Thiltihtheih lohna ti soi nuam ka ti e ma he thu the trong kam hi kanun hian tui takin ai thin an Kraws dan Thiltihtheih na pakhan maum lo Pathian boral na Pathian mual pho na Pathian chak lo na Pathian Thiltihtheih lo na Ewang nge mo Pathian Thiltihtheih lo om tak hile amai te wangin an chandam thei ta hau lo wa Midang ma tidam thina ma din tidam thei silo tin luan thin khum ta amai te wanga en tidam thei ren tidam du silo kha ilal pa ani kha lesiam tuin kalom lal pa ka soining thei lo che kalvari mol pho na zong phura mel ma an chia ne nei thi wang khan kan tan cha tuan in nuam isiam ta ati te min chok tho em thin ani kha kom rala tui rala mol pho na chia khan van kong ka a hong ta thi sen ngai chuan van khopui kong kal chu a hong ta tu re ra chuan hun thiang limber kha Kraws thi sen zara Kini nun nei tolo di tana mun thiang limber kan talo ni le ta lalpa chu fakina mal rose Kraws Pathian Thiltihtheih lohna amai te wanga tomral na hin nom katithin na hei tak mai hian in keima ni Thiltihtheih manin chandam du thin thiam thu sei du thin he Thiltihtheih lo na hian minon ne ta thina kanun rama tur na pumpel tur kong anga setana ron ti lai poin o Thiltihtheih lo na khan min man bet ve thin hian ka ria jangan kha Thiltihtheih lo na zar chia kha Kraws man chiang tu piang ten annun na tuina lo luan na nara an mang ta thin an Thiltihtheih lo yom du huna piang a Kraws Thiltihtheih na chi mel riat cham ke ni chandam me te tar Pathian Thiltihtheih na ti he Kraws amana lek lam ani lawa Kraws yan min puka ngala min khai kang tur zok ani hallelujah lal pa chu pakinam lo se midang te mai wanga kanti thei reng kanti lo hian midang te mai wanga thiam thu soi thei renga soi lo ka nom hian hey Kraws om dan chu lo ni reng mai midang te choi moi nom na tu ni phot zon nang chu mol pho na pona
midang te ming cham don photson nang chu mual pho ming chiat na muna midang te chang na tu ni photson ma ni chu chak lo na muna khen be na muna heta tak hian cross nen bel hian na chu lo chuak ta thi na Kraws Pathian Thiltihtheih lo Nazara cái này bên thiam thu xây là Thiltihtheih là cái thầy xí lo căn ông hiền hay là đang tác hiền Thiltihtheih là tuy na cho lâu luang chua cả mi đang tết ta mal som nên ni thầy là lâu luang chín anh ấy Kraws Pathian Thiltihtheih lo Nazara akam ra Nazara Jerusalem thar kan ta ni ta ang bokin nâu dây tu te pon chu kong zel kan zo apiangin midang te po Christian nên là suy tu kan lo ni ta don ni Kraws Pathian Thiltihtheih lo na lalpan kan zata na thumal min som sak cheu ro se